tu troma hian pubiak chhawna thu sawi rek na part 4 kha kan chhun zawm leh dawn anga emaw kan sawiya a hmasa lamah sound a clear lo wangin tawng hriat har tam tak a awm anga chu wang chuan an thual nawn thuak kila a pawimawh zual nen ka hriat a kha pubiak chhawna thu sawi kan ngaih thlak leh hma hian an sawi zar ta i langin a tha nge pakhatna chuan sabat hi ser leh sang dan ani lo ceremonial law ni lo an ti ataro kan sawi thina kan sawi fia boka an ni pawhin an sawiya ama ro chu cholh ni ser ro ti kha awm ani i bible ah khan wa ka phuah chawp ani lo a bible a inziaka ser leh sang dan ni lo kha i nge ser atul na cholh ni kha ser ro ti awma an ni pawhin la ser zel tur an ti ta a ser leh sang dan ni mia lo ser kha a in vok thlang hal ani automatic in ma chu wangin ceremonial law ni lo tian han tang hi chu cholh ni ser ro ti awma tang hian a tlang hal hrim ani ti lai hi ka sawi du a in bat tlat ani ser leh sang dan ni lo kha ser chan tur awm lo a ser angai lo reng chu wangin ka ti ringot pawh khan sabat hi eng ange ni ti kha chiang ama tin a hmang tu Israel ten kan sawi ang khan Bible ina ser dan tura sawi piah lamah khan emaw ti an nei a Bible ina sawi chauh pawh chu lo ni se an ser miau chuan ser leh sang dan ani tih na la ni zel ta ni ti chuan voin thleng pan an la ur sun a tih lo tur ta le emaw khap thil kha a tam ani khamani ya khan bati chhit ti dan rengot pawh an la ur sun ani kan ti khama chu wangin an hman dana pawh ang dan nge ni ti hi a chiang renga asa khaw nei tu le tira ta dong song tu ni lem no na moral law ni ngan ti ve pup thina hi chu kan hra thiam lo lui nge kan hra lo hrim ti ka hra lawa bible a inzia kan sawi kha cholh ni ser ro ti tang hrimin an chiang sa nga la chu ti chunga heti zo an la kwal hi chu cậu hran thurin kan rui wang mai ni thil dang awm lo ma chiang reng kha chu ti lai kha ka sawi du a ti chuan law leh moral hrim hi tlem a zawng sawi kai la tha awm e hei lai ka bu hi kan hmu nga BN Mani Tripathi ne a siam tu hi jurisprudence the legal theory ti ne jurisprudence a hriat angai ni i dan hi enge ni a dan chi hrang om te hi eng ang dan nge ni ti ani phung zira chhuina ni a alo chhuah dan te ka tang kha a chi hrang a kha ka tiang zirna kha ni a dan ni phung le om zia zirna ten khai khawmila a hriat thiam thei thawang chu kim vek lo ma se chu wangin hei hi hriat angai ani dan chung chang chai tur chuan ma ani lo chuan sawi huai vak chi a ka ngai lo deuh ke chuan chu wangin he jurisprudence tarmit atanga thlir chuan ti ila i moral le law hi in zomna nei mi lo a hria an awm ani juris an tin an law lam zir chuan kan hriang lar Austin le Kelsen ti te a langsar an ni a ni kha chuan law le moral hin in zomna nei lo hrim khan an hretlat mai ni ama ro chu in zomna nei mi lo ero chu ani lawa in zomna nei tho si khan in an lo na lai om tat khalai tak kha a har ve boka chunga chu hriat thiam a tul ani ma an do chuan heng hi lo ngai to ve ta ula lai kha bu hi in lo ngai to ve du ta ken gron ta lang mai ti chuan law le moral in an lo na hian soidon ila tlema zo pakhat na chuan lek ko ni dan hi enforcement na hi ken ko ni dan hian dan hi chu state han ti mai ti law tong kama chuan ram ani emaw India rama chuan state hrang khan ti a khatiang state soina pawh khan ni thaya tin country soina pawh ni thaya state mal soina pawh ni thaya a context a zero ni ta maya kha chu thu nei tu ten an siam a kha
zom nge ngai ta ni lo a chuan khang kha lo chu ni ta a thui state tamo kha tiang thu nei tu ten an siam zom nge turan siam ma kha lo chu ni ta a chu tiang bo chiat chuan in shrem na a om thin ta a kan thria zel tan te lei choi te a thi thlenga in shrem thei te pawh ni ta ni india rama chuan vo in thlangin amaro chu moral han te chu tiang ani lawa han kha tiang a khotla ga ni mo state ani mo rompuma ni mo han ken ko a bo chi ta in shrem thei na chi ne kha ni lawin tu emo kha kho sak dan lo immoral anti chuan moral ang lo deuh hleka lo kho sak po khan a shrem na om chuang lawa a za thla ka ai upa te mo nu le pa te na min ha ma chu chun ani deuh ma ya chu wang chuan ken ko ni dan tang khan lo le moral kha a sang ve ta ni khlai ka hriat a tul khop ma ya ti chuan a pahnih na chuan a origin a hi ngai tu tula lo kan ti te chu tuna kan soeng khan sarkar le thonei tu te na an siam khan dictator po ni sela dan le sai duang tu ni kha chuan a origin kha a source kha khapa khan ni mai dictator kha ma thonei tu chu wang chuan lo hi chu a source na origin a hi pon lam thil atanga o chua khan ta a moral ro chu mishing ril rungai to na chung ril o mani ta ni ma a subjective ani moral ai chu ti zo kan soi don chuan chu lai chu hriat fu nga ya ti chuan ani phung le engemaw zoma to le to lo chung changa khan lo hi chuan mi zong zong khan zom tur han a phut rengot mai ni ti ngai bo chiat kha thiang lo hrim hrim a mar chu moral la chuan mi malin a zom ngai tur mo ti amo kha tiang dan kha ang chi en kai hruai na mo engemaw guideline kha pakhat ma om ve la wani chung tak te chu adang lam na ni a maro chu in zom na nei mi alo ani lo ti te chu hriat a tha engemaw chuan in zom na nei tho ama ero chu atam zo ka ai chuan lo kan ti chuan moral nen hian ai ne chuang lo ma moral kha a source ani mi alo ein kung kai na om mi alo kha atam zo ka ni chu lai chu hriat a tha khop maya kha tianga dan le hrai kan tianga lek ko engemaw chi kha ni lova tin moral chu a subjective kan ti boka khama chung te chu ani a tuna pakhan lo dan huai chun mi zong zong kan in tluk tlang ka tiang kha moral a khan om chuang lo ta a mi mal ril ru la ngai tu na chung ril lo min ngatan ye wang khan ka tiang in zir tir na mi zong zong in tluk tlang lo em ti kha om chuang lo em tir na mi tu e bo hi ai upaza na vak nei lo tong kam chal tlai bok si dot soi hran deuh te khang kha lo om ta se kha wangot khan police ne na var report te mo ko ta valu pui rangot te mo kha thei lo reng chung tak te chu an lo na lai chu ani ta a khati khan kan ngai to thiam ka ringa han soi ta zor ta ila ti chuan Israel sa khwa kha ma an sa khwa le an om da na kha eng ange kan ti chuan theocracy an tiang chi ram ro re la po sa khoi na thunun ang chi khai ta ni chu a thon an dan le du na po kha an han in shrem na ang zong zong po wa sa khua tang le ko vek ani tu na chu ni to na wa chu wang chuan tu na kan soi hi sa kho da na ni box si wa ha a puai thak na lai kha a om ta ani tu na chuan sa khua ne na in zom chuang lo dan le du ne ngam kha a om ma sarkar le sa khua ta san ta ka wang ama chu man lai kha chuan ani la wa mo Israel sa khua ta hi chu mi ti lum thlangin an ma ni nan rel ani chu an kal pui dan ni a chu wa an dan la dun chu sa khuai na thunun thil vek ani a buai thak ta ni khalai kha chu vai khat ta tanga kan va thlir chuan in dan la dun kan mu zong zong kha sa kho dan ani vek mai ni chu tak chu ne
boy thak em na chu amara chu tu na han kal khovel changkang zela mitte lo keu zela hriat na thiam na lo punga sarkar le sa khuate alo sanga al atul pho lo tul ta a chuta tak chuan sa kho ser le sang bil om chi lo khat chiang takin an thliar chho ta zela ti chuan sa kho ser le sang thilala om ta renga chu sabat ti kha lo ni le ta ni an hnam dan ani bok kan ti khama chung te chu thil om zia ni a ni lo sela mo sabat kha ka tiang ser le sang thil sa kho ser le sang dan ni lo se chidanga dan chidanga da a ser to om lo tak ani chu tak chu ni a tin cái soi khan moral hrim hrim kha var ser chi kha om lo re ring ani nun dan than tin an thu tia marin om te ayu paza nu le pa choi mo tiang chi nu chang pa ngai kha ser chi pakhat mom lo ra renga moral kha Sunday kan seramo sabat kan seramo engmi pon ro sa kan ser chuan moral ne in zum lo hrim hrim ti na ne chulai tak zo ria ta tha chan chu moral ta ser chi ani lo mo kalaya kha toy te in kan soi ni se soi kim tak tak thei ani lo boke tin pathian na po kha sabat ser ma saber to ni ti te kha video ma sa khan soya ka po chiang tu ra ngai la ti chuan kan kal thui ma in kan pu a thu soi hi kan ngai thla photang pubiak siaman thu soi dik lo ni a ria ta kha ai enge ma pakhat aron point out le don ni hmelamo soi fia le pokanga ngai thlang o ani lo tlat khongai thil pek lak khom mi har sa te tran puina tu yang du vek kan ni karina tin chu ba ka chu yang du vek kan ni karina wangin midang te pon kan lo hlok pui theinan ama le akom tu te tan chau po ni lovin lo ngai thatu zong song te point hudik tak bible zirti na pang ngai kan lo riat thiam theinan kan react le don ani tuna athu soidang chui lo ngai thale photeng o tin chu ba ka chuan tir ko te hun lai pola hun lai nge khan Sunday hi an lo ser tanto an ser dan chi in khom nan in pol khom nan ring tu ma sa te khan an lo mang to ni ti fin fiana chiang tak lom le chu tir ko te thil ti bung som ni chang sari lo chiar le ta ila ta chuanin ti hian atiani cholkar ni masabera chu Sunday tinani chuan zirtir ho chu changphel turin anonin khoma pola na tu ka kalatum to sia thu a hrila zanlai thlengin asoya tikhanin cholni khanin anin khoma Sunday ni hianin zan thlengin pola online ni boka zan thlengin thu asoya tikhanin khami zan khanin zanlai thlenga thu se wang khan youtube po kha tuk vera tanga lotla kha amut thil chuak lu tuk kha khang vel atang khan Sunday hi pop anu dai kumzani zathum nuwa lo am ve chau pop te ti chuani lova tin Roman Catholic pian ma Roman Catholic ko ran din ani ma dai hian Sunday hi anlo mang to ani ole khakha athuron soidan chulo ni le ta a bible hi duai na zir chiang man lova an chiar pop hian nia hriat angkha an soingal pop mai thina chu chu poina lai ania a che vel abe bom tenen a historical background tenen le version dang tenen hian han chik neu phot selangin tiang chuanin thudik kham chuak mai turania hei po Sunday ni serna anga aron ngai le mai peka adiklo ani sap tongin a chiar boka changin ke pokan chierve lok tenga fianan and upon the first day of the week when the disciples came together to break bread Paul preached unto them ready to depart on the morrow and continue his speech until midnight tianiak heta the first day of the week atia hi today English version a chuan fia
takin alo soya ngial ngan takin aron detlinga. On Saturday evening we gather together for the fellowship meal. Tiani. Saturday evening ania Sunday in tran na zan. Bible hun chiar dan chu Saturday evening we gather together for Saturday evening ania Sunday in tran na zan. Bible hun chiar dan chuan kan riat thewangin hei kan Bible OV translation chut luizo ka khan thu har hilfiana tia khan Bible calendar ti nuaya manlaya an nichiar dan aron soya zanlai tanga zanlai nilavin nitla ka tanga nitlak le theng hi an nichiar dan ania ati tin cholni sabat chu kan zir top tlai nitla ka ain trana in rin ni tlai Saturday tlaya atop nitla ka atop ti naron hilfia tuna Sunday serhovin in rin ni antia hi tunlai calendar ni chiarna chuanin Saturday ti ania he Saturday hi Bible a cholni sabat ti kha alonia isule zirtir te zongzong pon he Saturday kan ti hi cholni ni sari ni khovel siam tira pathian ina malasom ni ani sari ni takakha ania wangin isule zirtir te point an ser thina ni kha ti chuan cholni sabat alo ral to chuan Saturday ni tlak rual khan Sunday alo in tanta ani ti chuan helaya hian pola khan zanlai thlengin thu asoi ati asoi rei thokhat viawani kaka en vel kong chan chu version tang tuan en se tia today English version TEV mo chu angai dan an cậu thằng rin đàn mil tu rain ziak ha avala chhuaka adu tok ta do nei mela chi ne chon version sang le len English version how hi en kwal chinang ole hey kan hu angin version sang le len dan chu CSB on the first day of the week, English Standard Version on the first day of the week, ESV ma King James first day of the week, and the message Sunday, we meet on Sunday to worship and celebrate the Mass, the Supper. Lalpa Zanria, chẳng hậu tu rin Sunday ya, pathian biang cái mukho mani, atia the message Bible page on achiang tero. Then NASB ma hi tun lai chuan scholar tam takina Bible la lin tha an soi ania happen on the first day of the week atia NIV on the first day of the week NKJV on the first day of the week New Living Translation on the first day of the week New Revised Standard on the first day of the week American Standard Version first day of the week the Bible in Basic English first day of the week CEB first day of the week atamlutok first day of the week da vek ani ancient poni lo mo hay complete Jewish Bible ani hi chu Jewish Bible dia an soidan tur chiang ta taro Sabbath evening ti na kha ni om tak ani lai heb rai tong chu ka shala mo chuan derby first day of the week mo Good News Translation Saturday evening aron te vele thunga ka Saturday evening pani chau mo Pathum Good News Translation Apocrypha mo Pathum GW Sunday Hebrew Names Version HNV on the first day of the week intikol maya ta po vetlat maya mo Jubilee and the first day of the Sabbath atia Sunday ti nani mo hay po the chuan hay po okay en sen po ni lo ni hitro
khá khá này khá version rong rong anh dễ đàn số một ở chiang thọc hạt véo mình cái gì á lệ linh đủ đàn nó dễ là đắng lắm thì khá chiang véo mà yam à về thâu à mà sao hay Greek đây hiện anh là first day of the week anh nhớ first day of the week anh nhớ chứ hello con tí các cái dễ bị thun hot thế có được xin ấy thì cast tiếng chỉ tập bộ anh là hết tiếng khâu thì anh này mà chú vàng anh em một version bản nhị khát hàng phụ về khát số alo mà ngày sau cái lama rồi số tầm dọc chuan thì đàn pa ngay rồi này hi mà hi số chiang thu ra ngay ta ila version sang azo kan chil fi don ni chuan first day of the week tin zia na kha atam fe ang ti hi arin thai ni tuna kan en rengo ta pa khan chu wangin khati zo kan soi don ni chuan Sunday chu achak sa ti na ni chu wangin kami transan kha chu achak tok lo a strong lo ka ti ni chuma han soi bo nan em chuan TEV ringa chu ho ma ka ti ke chuan thil dang ngai ni thil dang ti chuan kan kan ena tang khan enge niang ti kha riata tin break chang phel ti kha chang phel satlian ni lo ra tir kau ta buwa chau pon ni lo hian chang phel ti a angia la ngana le lin vek ani da u vek ani a he thu chan chin thabuwa te po changan phel wai nan in ani mai ni an le lin dana chuan ma se kha kha enge a nuwa enge lo ni ta mo lal pa zan ria kan ti he lo ni ta he hi chu chiang ranga Sunday ya kal khoma chang va phel ringot kha chu chang le wain va in ringot kha enge refreshment nami ani lo to refreshment satli ani lo thil sar le sang pui thu takati ani ti kha a chiang renga mo chu wan chuan eng ti nge kan tiang o thil danga pakai kola enge mo phom khom ngai in kan la ria em ti kha zo na ani a kan soi kher du angem atam mai ani lak khom tor chu bible commentary ama study bible ni mo mi malina an hril fia na ani mo atam lu tok chunga chuan tuna ka soi ang kha ani thup ani sang phela Sunday ha in mu khoma kha chulai chu ani ta a tin evening ti hrim hrim a hi nanila hai Merriam Webster dictionary tiang che dictionary liana te chuan nitla ka tanga mut inkar tiang chi te mo silfian ani ta atin sa nitlak le nithar eng khami hun inkar kha nitlak le soi mai do na kan thai ngel nitlak le zan inkar borvel te a silfian na te po a omani soi mai do na ka thai ngel thuta ti chuan ngai to hrim hrim ta ila Saturday evening nga anin mu khom chuan sabat chu soi ang khan zir top lai atanga in rin nitlai thleng ani nitlak thleng ti chuan in sabat evening akha alo top to don chuan atuk alo top to don chuan entin nan anin mu khom an kal khom hun lai tak kha sabat lani pha po ni se an mu khom an khom lai tak kha so Sunday ni chau ngal ti na ni ta ni mara chu soi ang khan evening a kha silfia dan po chi sang a oma chu wangin Saturday azo in mo khom tir tum kha thei lo hrim hrim a chan chu Saturday kha ani mu khom hun polo lani pha se aral ngal thau ni chulai takte chu nia enge mo ti zo nga Bible hun chiar dan ti vela selfia khan han tum veo na chu zir top zir top tlai ani lo reng ani mo to sabat kha aral to don zo chu ni thawa eng ma selfia chong lo reng ani helai athil soi hian ma chu wangin Sunday yang ye mu khom tin in mu khom ma chang phel kha thil pa ngai ni ani lo tro refreshment na ra ni lo ra
enge en tir chang pal hian ti chu soi po ngai lo reng reng a chiang lo tok ka tu ni chu wangin enge ma ti zonga soi bo hi tu lo reng reng a tir ko po la kha adu a ma zana tangin te thu soi hek ani ma ya te kan tlei varin soi ni ma ya a san chu azin le do na wangin ma san de ya zin ni ma ya asa po la po zin lo man ser lo hi ti ngo tu ni lo po la kan soi lo tu na hian wa po la kal na a ko san ho dan zo ka kha kan soi ni hi comment à tới tiệc của bố lần Sunday Charity tại một tiệc cất thì lâu sum sum tiệc của bố lần nát lộ của thiên để azin na in ngã na thiên cậu rắn hao kha ăn đàn cần soi ni Sunday anh một hôm thiên thì chiếc rằng Bible trang hóa sa có lại cái thon pakhat na bung som puruk trang khata bao khan kartin chol ni piangin kartin Sunday piangin tin khá ba chu wangin eng tin ngen ser kan thalo thi tun da tho lo man la kho mang hi an lo la kho men po kan thalo ma se thil pe kan la khom ka chu tram ta chan pui na tur ani ti kha chiang ranga kha ka chu tho lom kan tiang pa nga hi chu ni lawa ma se chu po chu kar tin a local ma a piang la khom tu rin ti etinga Sunday a kherati no chung ti chu kan soi to kha ni a en wang a chiang ta ka ngai to he chuan Sunday a hian Christian te hi an pung khom ve thin hrim ani yang ti hi apostle ta hun atang hian a chiang reng mai ni engi an ti che chu kan thlau chang ten phel nge ti chu a chiang ta a chu ter ko ta thil te buwa khana langa kan huwa Bible ngei na soya kha chu thil dang chang dang kan san po ngai lawa a chiang reng kan oi du thu ni mai ni Salt ni seroti lo tra là ngay seroti lo mà ser ring tu te da na ingin ti kha alo lang mai ni ma bob lok de hotel lak tur ni lawa a thalau ka tiang ka chumo chu wangin tu na pubiak chona pa version pakhat na ron la a tin evening ti te kha an soi fi ona chu ka soi kha thil da na ni sapat kha aral don shim ni evening ama evening lo pon ti se ma aral to don shim ti na ne kha khalaya ka choi chu wangin Sunday Friday tlai in hu khom tir tum ngot kha antik lo shim ani ma sabat khuwa lo war don ti tong kam te omani kha chu athan chu a om zia chong ka te nga kha zer top ni tlai a sabat in tran tu soina kha ni thina ni ma chu lai te chu sia ta thangor a soi dangai thale la kong o Saturday evening a thuan han soi kha heta hian fellowship meal in polna ruai limom tak nei andu boka choi ho na we gather together for the fellowship meal atia tilaya changphel hi sacrament ani kherlo mai thayani choi ho na ni na langa Bible kan chiar po khan pola khan thu soi rei thokhat viawani ta chan chu atuka zinatum tlat mai chu Sunday jing lamani atuk ati hi Sunday ni a zin chua atuma wangi thì khá là rộn sôi ta đó tụ riêng cái Sunday riêng này đó anh đã bắt sôi Saturday evening thì Saturday evening cái anh ngủ khom trần na hun bỏ lâu ni sẽ aral ngal sim sabat ka wa chu vai ngủ khom tak ka chu Sunday anh ngal to ti na ni a chiang tro he chu mo soi boy ngai lo Bible thu har fi na glossary ti lo man lo chiang reng anh ni kal khom kha evening an kal khom ma tro cho ấy khom tu ringo ten le po la thu soi ngai thla roi the tu re dan kal khom man ti tai la a kong lo hian ka ria ne ke chon wa ka tiang har sat na hona zuda te tang nek son na oma min lo tu nga em na ya ni cho ấy khom lo kal khom kha a ang po hian ka hre lawa ama ka soi ang khan chang phel ti kha Bible thu thung ta kan ti chan chin thabu wa kan bhai ani enge chang phel kha ani enge en tir e cho chiang ranga ko ran chan china po chinga Bible chunga po ma roi thenga han chu ka lo roi the ti tong ka ma hmang chu wang nge chang phel ti mo chang phel ti kha roi the ti na lo re ranga
chu wang chuan a enge mo deuh hlek a ngai koi thei tur zo han soi hi thiam ve riau na chu a oi om chuang lo ani a ngo in he Sunday in tran na zan Sunday ser ho chuan in rin ni zan tin in soi thinang ma se Bible tong chuan Sunday zan ni sari ni ma se ber zan ani der khata khan farewell meeting kan tiang chu in thla na in khom an nei ani in pol ho na fellowship an neya chu biak in ni po in alang lo a chan chu pola khan thu soi rei le maya eu tu ka kha zan lai thleng khan thu soi wang khan ni alo mut hu niang tuk vera khan lo tla ni a thi ni nan ringa tirko pola chu rang takin zut nia Christian ta kha atira chuan Luke Timothy Johnson the writings of the New Testament ti le ka bu kha hey India raman print na ma sang hi pa ko mi kha so bukuru ma ta hen ho to lo mam question lo pa le ka san chen chen so in jek do va ka so e to na mi chu thong thar sim thu jiak ta zer chian na ni a ka ta pa khan so Bible la lang ang thau kha so ya tin alang che lo te po so bo ka in share pa ni thawa zo ta Christian ma sa te phai ka so na ko ka ta pon la in khom ma ama ro so no so ta han ni an ka ran ho kha tin zo da te na ngai thai lo bo ka Christian ta kha zo da rem ta po kha ngai thai lo an do lo wa ti a chunga ta chuan anu lama chuan ina te ni khom thri na ni ti thleng kha so ya mi ina ma ten ter ka tel ti bua po kan hu a zirte ta pun khom na ma sa po kha pin marka nu pin dan ti mi kha ta ani kha ka tiang chi kha aw ma shema an in khom na mu na hi no chuan ni ma po in sunako ka ta nin share nok ka anin share lo bo ka amar chu sunaka ka pon leng to lawa Jerusalem ti chiat te han ni zela Jerusalem chungchang soita ila Jerusalem chungchang soita ila mo to na mi ni kher lawa hi ta po zuda te no chua an han ni le a in temple to ti chiat ni khata han in share ngai nam to lawa temple an khom ngai lo pom to lo kha om ve ani than khat chu cham bang chon la om chút tiếng anh chuan Christian mà sản xuất khá in đi là cùng zabi pakhat na chunga po khan tun Bible chunga mi changa mi khana lo po kha temple ti chiat ni nuwa suna ko ka kal da tur om to lo nu khoi angen khom chiang rang ani tro hi chu biak in ani la ti ngot kha juda te pun in khom tur biak in nei to chung lo reng cùng zabi pakhat na khati lai kha chu ni chu wangin tran chan tla ka ngai lo ke chon hi ma ana azu chara zu tong traya damin ron roi chho le ani kha ti chuan pola chuan thu soi chun zom zela zan la ya chuan changa phela cho eya ti kan muta ni lai changa hian tin polan changa phela cho eya khowar theng zakin thu kho chang a soi zela ati chumi nuwa chuan khualo war nuwa Sunday tu ka chuan azin ta dai mai ni chu hei hian pola te hian Sunday an ceremony a pubiak siaman alo soya hi Sunday nia zin na man wang alo ni zok he tros khuwa hian alo cham reng toa cholni sabat te po alo mang toa cholni man zo to nuwa cholni rala Saturday evening a Sunday in tran na zana farewell meeting fellowship an nei ani chuta chuan thu kho chang a soya tu ka zina tuma wangin rei taka soy ni kha chu ni kan riat ko tur chu ni kha mi zo trong Holy Bibles of ti chuan en le tai la English lampang hi NLT hi an ni la pakhat hi an ve ila du tok ve chinang NLT New Living Translation ma ta hian tel ko ta bung som ni chang som pakhat po hi tiang hian zika then they all went back upstairs ma shared in the Lord's Supper and ate together. Paul continued talking to them until dawn. Lalpa zanrian chang hawa an ei hawa chuan Paul chu khowar thlengin thu soya ati kha in zia da ani ve thaw ani ma chu wangin soi tur a om neu khalai kha
riết về a thắc hộp mày à lệ linh đủ đàn thế năng lâu mà the Lord's Supper anh ti mai kha NLT à chuan version dang thế cái en call to khéo lâu mà chu vai mà nên cái đàn nghiêm nghệ nó tụt Bible cần dùng đôn nghệ chuan à tắm nó tục mà sẽ cái sợi cậu rằng mà sao thế ông đàn kha chu to chỗ luôn nè chu lại ta cái sợi ang khan Jerusalem mi te chung chang china kan soya ter ko ta thil ti to na kan pubiak chona ron soi ni kherla wa kha kum zabi pakhat na hun sunga Christian ta kho sakdan tur kha Jerusalem ko san chung chang enti na kan pe ka ringot po khan achiang ta ni tro Jerusalem pon lama mi te pai ka chu a enga ma in temple na ya in khom na tur nei tur chi an ni lo sa shim ti na ni ya chu vai ne biak in ni lo tiang chi ta kha a tul na la wa ing lo an le lok chinang hei hi anila vung som ni chang som pakhat ma ama in tir ko pola khan cho e ringot thu hi a gerik lama hian a om chia lo ni om takani ma changan philan ei hawani hei ein chu in sia dan chu ni ma ya an rila tra manga an ein no puan na te bo ani ang ama ero chu cholni ya cholni ya kher an ti ya changan phela inge en ti Bible dang in ting en le lin kan ti khamo chu wangin an ko ro tuk te po ai no pur nge yang amai ro chu chang phela an ti khom chana kha inge kan chalo reng ani chu lai tak zo ka chu ne chu ko ron chan china lo lang chau ta zela chuan Christian ma sa te da na hi zuda ko ron ti vet mai zuda sa ko tangin asang tlat ta si kha buai thak lai chu ni ta ne chu nia zuda la Christian te kha an than chau tel si a in khom na point share to lawa ka ti an kal san zel si chuan ten Christian ma sa zinga zuda ni lo zin tel tam takan lo om ve zel ta box si a buai thak tan tu chu han ngai to ula khatia zuda thil anga han khosak kha an tum ve boka tir ko pola na zil boka ni mi than kha chu video ma sa kan soi to ang kha chu wangin ngai to hi chuan enge mo riau anga holam do chu tur ni lo hian Christian ma sa ta nun dan hi alo lang ani ti hi chiang rangin ka ria kai chon ta po hian mo ka soi ang khan lalpa zan ri an ei hawani tia le din te a ve bo chu wangin ei ho lawang ti ngot khan la tin polan cho iya ti ngot hi a injiak lawa ngelaw kan en la chinang hei kan hunga hi KJV thuna hai mo Tectus Receptus Bibles in jako ta hian a history nen an chhuakum Edison chi sang na om kim veka heta hian chuan KJV a po hei 2016 17 69 sangkha zaruk som pakata mi te engemo om hemo ti chuan Paula khan changa phel thu kha injia kan ta hian ni china kan chera kha chuan kan te Paula ringot ni lo khan tin pakhata po khan Paula chau ni lo khan ui ti khamo en le lo kong kan la so ui kan ti pal then they all went back upstairs ti jok ni khamo Paul ringot kha asoi lo mo ti chuan an lalpa zanen chang hamu te ngai hi NLT kha ni ta ani khatiang kha thil om da na ni nen pola po khan changa phela ei ti nia cho eya tien da ta kha ngai hai thai tak kha lo ni ta ani khlai te kha karel do wa om ti chuan en lo ta ila hi CL version ni vele thung ta an eng lo na kha upstairs kai lo nan chawa in chung an lo an chau le yam ta kan ya ti chuan an kal chho le a changan phela eya rei tak khovar thleng zakin thuka chang soi puya atia changan phela eita atia cho ei pa ngai ang khan chhual lo ta ne he chon mo
chẳng phải là ấy cả cậu phần với anh thằng in mà thằng in nghe anh chị nó nghe anh chị chuan lalpa dần ria sakramen anh hi chu mau chu vàng anh thì do cắn anh lâu bội hiền anh thì viau dọc hiền cái sét lát mà cái chuan hi chân chu Christian mà sát tân đòn cả anh về sim bọc anh thì ta hi phát rual này in cái sét lâu cái chuan mà khó afia to kan ti chaw lo mai theya tun tan chuan hemi china hian kan du to kang ale peka chuan avaya zo kan tuma eng wangin nge sunday kan lo set tak tak ti ta kha kan han soi zelanga sunday ser ang rang hi bible a hian om reng an ti vel chu ti khan tlema zo kan soya ni theya lang kha oma kan soi to kha study bible than gatte poin Christian mà sao ta kha Sunday anh nói một hôm về trên trên ceremony ang ti kha ring dan anh này anh đã ti te kan soi to khamo video po chu wangin heng hi chu an soi bo tum a enge mon nem zo soi ral tum chi nin ka salo English Bible le lina ka ni hat do na ni pa so atam he ma ichin na kan eng lo rangot po kha first day of the week nge Saturday evening ti rangot ta po kha English version tam jok ta dan kha kan engine rangot po kan ret kha mo chu wangin mà lên thurin sọ cái nó tua zong kan pat chuak đó này chuan bỏ chuak tu hi atam khop mai Sunday lam hian bỏ chuak tu nga zong ma mai the English Bible version a phei chuan chu tiang vel chu thil om dan an ya engemaw zong a ti viau kha a fu lawa cậu friend ma sa te chan chin han chia reng hian Sunday sep thu pe kan han mu le khasiak hlui kan han mu ta hi kum zapi pakhat na chunga mi nian hriat te oma tin a then phai cho zapi pahnih na tran tir te ani at antin nan kum edi ne zabi zapanga na edi a khan tu emo khan Sunday sar tu ne ti lo zek ta se tro azia kum chau kha an ser kum ti na ani reng amalamin an ser to ni an lo sa thin to a ser zel tur ni ti kha Christian to da na kha aron defend tum na kha ani don ti na ani reng ta ani lawa iserang uti rot na hi ani lo reng ni ko san pa ma sa te thu je ka karo san de hi sar to o sabati sar to lo uti lam om reng lawa rot na ang chi ni lo Christian tan Sunday an sat thin thu te kha an ziak lang zo ka ne chu wang chuan an zia kum ni ni lo an zia ma de khan an lo ser to ti te kha chiang ta reng ta khang mai mai te kha logic chete po hian zo sia the em ani ki lai te kha kan soi ve sim do ani chuan hei chu kan du to ri ang